Ole hey, when you hianin enforcement sub inspector 2026 February exam ka mits question pahni chawvel hanan solve how le don ya when ya question hi karon da hi ni ta mo ni ma sela hela hanin ka type pa chon ti hian ka type so ve gani kalai te hangan soidu la ya chu hemi question pahni hi vangaron thlang kher nge kan tuna hen kan ni kan ti chonin hei hi AAO ate mo AAO ate chuan GAO ate chuan chumi mai piala ma chuan in group B nan ge jete ta question chuak thin mathematics a local version ya chumi mai piala ma chuan simple interest po hi aron kal ve ji a engen yang exam tina hian in aron chuak ve deuh zian ni ti lai te kha kanan sei ve le du sem prima mo entina for example a hemi te question pahnia hi exam panga ong tang se hemi question pahni exact question number te katilawa mo hetiang ang tai pang hi exam panga hianin pathuma tal hian aron tel ve nge nge thini chumi ani wang chuanin kan next exam a kan lo in zir thiam theina tan te kan lo chaw thiam theina tan te voinia hianin video koron siam don ni ti lai te ka ama sen kan han soile du shim shima chuanin engen yang soita khanin enforcement sub inspector 2026 an exam ania February thla khanin an exam a chuanin karin ai khanin match question po aron zia ve zeka mo chuan kan en hawanga chuanin hei lusai tutorial noi hianin kemani hi online coaching ve ania offline hi kan nei lo ta group A B C le MCS prelims atan hianin ngen yang class akal le thei meka mo chuanin fi hi sang ni zakwa sungkwa le pakwa ne cheng khatin sang atling lawa chuanin zantin dar sari le chang ve class kan neya chuan 3 month course ania chuan chumi me pialama chuanin class kal man lo tan po class lak zo vela hianin recorded video hi enlet tu thiom thina chuanin recorded video enlet thei hun chungte khang hawa khanin 15 months a hi kanin pe a thlasom panga tina ni a omzia chu kum khatle thlathum ti na ni ta mo kum khatle thlathum mi rei tu mai nia chumi ni wang chuanin tiang khanin all subject a oma english te gk te mo history polity economics geography science environment ti te rong me zo te pon yang chu current affairs daily in kanin pe chuaka tiang te khania reasoning le mathematics po kan zir detail a fundamentals min tak meu meu tang kan zir so tana chuan group ABC not po hi kan in pe vegan ti lai te kan an sele du shim shima admission te du tan hemi number 9362880266 a hem etik lai pon no admission hi ati thereng ani ti lai te kha kan an sele du shim shim ni chuanin question a kan lut phenga soitang khanin question number 10 le 11 nia hela hianin ka chua nai te hianin hanen taila what is the value of tekan ziak thanunga tableta ka type ti hianin alang ta si a ti hian plus 1 by 2 12 1 by 3 plus 12 1 by 6 and tani ti hian le an en chin ta ngula mixed fraction in aron ta vekani pero mixed fraction in ron da vekta ti hian etinge what is the value of 12 1 by 2 plus 12 1 by 3 plus 12 1 by 6 aron ti a etinge kan solve don kan ti chani kan solve dan to number 1 a chon all sum dan te ka chawanga mo awesome dan de wa chu no hemi question kan mong hiani nakina po question ka siam ha chu chu ane asol the dan comment section a khani ante lai bon answer thei re ni ti lai te kan se le duwa chon ta hiani han en ta ngela hei asirami mixed fraction ho om ta ni tro mixed fraction ho da tam tak chon ti dan thina chuanin 12 12 2 r 24 nia 24 plus 1 to 25 by 23 na plus 10 chu tiang point hian mixed fraction zel ni ta ni te kan multiply anga chu kan plus le don ta ni tro kan plus le zel nga nima sela kha tiang kha a boi thlang deuh thina chu wang chuan mixed fraction a chok lo hian so dan all sum deuh trick method kan han hri chunga eting e kan ti do kan ti chuan kan ti dan tu number 1 chuan a pawna mi ho zel 12 ho hi ta hian kan da ve kang ti hian mo pawna mi ho zel hi 12 plus 12 plus 12 kan ti anga mo la hen plus kan tianga chuan enge kan lang le don kan lang le tu number 1 a chuan 1 by 2 te 1 by 3 te 1 by 6 te ho hi ti hian kan la don ani mun khata kan da ve don ti na ber ni chom je ber a chuan so dan all samani a he de 1 by 6 a 1 by 3 1 by 6 ani thani tro chuan
ti hian le and tinge kan ti don number 1 at chuan hey 12 ho hi kan plus ve kan exam nge kan ti chuani 36 ani mai ta ni tro ti hian 1 by 2 plus 1 by 3 plus 1 by 6 heta hian mo kan hrian nge tu chu tam tak chuan hre to thona chu in ka ringa nima sela a bo ve thei lu tuk chini ta hian in tinge kan khoi le don ti hi om china nima sela basic in kan chokanga mo be a hei YouTube về là hay chọn basic nên chọn plan bu chuyện là hay mi vàng hay van har mel em te po nam chuyện ni ba sila ta sai chọn chik tam tak te po gen sự chuyện na ti hian 1 by 2 te mo 1 by 3 te plus 1 by 6 te om ta te ro ti anga hian in hei ane te multiply o mani chuan hian kan multiply me ni ma sila plus o mani chuan nge plus o mani chuan LCM kan song chin ti hian koyo LCM kan langa LCM kan songa ti hian so dan o sam dan po ma ni ma sina ti hian a noi mi 2 te 3 te 6 te kan langa tro ti hian 2 3 6 le enge divide the kan ti chan 2 divide the 2 1 is 2 nia tro 3 chu te lewa 3 kan tenga 2 3 are 6 ania 3 in le la 3 1 3 1 is 3 3 1 is 3 apona mi zen he kan lang hian 2 3 are and sang 2 3 are 2 6 da hi kan LCM mo least common multiple hi an zai kan ti kan LCM chu ti hian 6 ani ti kan sha ta hot ta ni ti hian mo ti hian 6 kan tianga hela hian 1 oma tan 1 ka da photana mo tan 2 oma teron true m table true m table 6 an zan na ngiam kan ti chuan 2 3 ar 6 ani ta ni ti hian then plus tan oma tan plus ka zia 1 tan oma tan 1 ka zia venga 3 m table 6 an zana ngiom 3 2 r 6 ai tani tan plus oma tan plus ka zia tan 1 oma tan 1 ka zia tan 6 oma 6 m table 6 an zana ngiom 6 1 is 60 hian halo chok ta thot ni number 1 chuan mo 10 minute nok dewa kan han thai che dewa ti hian an LCM chu 6 ani dingam sha ta thot ta ni tro tamam next method han kan le thela next method a vele thunge ro chon ti hian lawm ta ni le lai to he kan chonga 3 1 is zane 3 ni ta ni tro 3 1 is 3 nya chon 2 1 is zane 2 1 is po 2 ni me tro 2 nya chon hanin le teo 1 1 r zane 1 1 r 2 1 ani me lo ti hian 1 1 r 1 le 36 nya plus zane 3 plus 2 5 5 plus 1 6 by 6 ania tero hian bracket chunga mi hi chu ti hi chuan kan han cancel thei mi lo wa hei anan nok teu 6 6 are 36 po kan ti thei mi lo wa kala ka ti mi lo to ni a bracket in a khung tanga tero 6 1 is 6 ania ezange bangta a bangta kan je ngo ta hian 36 plus 1 abanga ezange 36 plus 1 to 37 ni me lo 37 option no me yes 37 hi kan correct answer ni mo hi kan correct answer ni a chuanin 37 hi option dik enforcement SI question a hian question number 10 nan in ka share mi te hi answer chu 37 hi ni tani antenna for example what is the value of the hen question kan sianga hi in chok ve chinga all question thong ni 9991 by 2 plus 9991 by 3 plus 9991 by 6 hi ti hian hi in lo try ve me chen don ya mo son option chu ka sia khar lo nga mom ni ma sila nangmanin in lo ti ve chinanga khlai de khanin engma thil tharo mi lo nia le next a kan kal le nga nga ti hian in question pakhat kha lom le ta ni hei anen lok teu hemi te hi simple interest question nia magvelo to simple interest exam tina hianin achhuak ke moti mai tu he nia mo Mizoram MPSC lampang hianin an ngai poi mo khome departmental po han theory la hei LBC tiang chiang te henga po hian achhuak ve na sa to pani chu omje bera chone hamia khanin achhuak na sa tiang khoi son ni ambik te chuak na sa ni emir wang hianin karon hei ai har po oma ran hei ai ol le du hek po le om nei the nema sila tiang hi tiang type ang chiang hi achhuak du ema wa hen voi ni a hianin karon
da tirani ti lai te halan soidua answer emma ka shelawa mom ti hianin question ka chuta pa on the spotting karon chok ve ani what would be the simple interest obtained on 4500 at the rate of 2% per annum after 3 years le anin te ti hian mi pakhat om tang se so da chuan hi bank khalo ni tang se mo bank ka ti hianin khapa khanin helai pa hi tunge sang alo ni tang se antina for example sang hianin poisa cheng sangli zanga ani cheng sangli zanga ania chuan helai hian mom chuanin enge niang sang chuanin enge chu sangli zanga ani chu benga chuanin avada chadon ta mo avada chadona kumtin khanin 6% in alo pungdon ni thatin ka tilo kumtin chuanin kha poisa ada kha after 3 years kumthum nuwa hianin kha a poisa atira nge niang atira cheng sangli zanga ada a kumtin 6% a apunga kha kumthum nuwa enzange alo ni don ti ka kan chut tur mo enzange alo pun don ti ka kan chut tur khani be tani umzia bera chon kan thatiam turanga ida sanga uma benka omboka sanga chuan cheng sangli zanga ne ya chukumtin 6% pungin kha apuisa kha da dona kumthum nuwa enzange apun na za ka kan chut chu sakdoni hei tiang simple interest ti te heng hawi chu kan nuna po hian a poi mo ve shima kan life atan hian en poi mo so ta choni in formula ne kan man don kan ti chuan kan formula man tur chu SI simple interest formula chu PRT PRT by 100 hian ni tani engi omzia hei an teu atira poisa kan nei za da hi P hi enge principal kan ti train mo tian se tak me ngo principal tian PRIN chuanin R hi nge kan ti chuan rate apun na za percentage kha rate kan ti traina T hi nge time ani tani mo 3 years ani tani tro 3 years tenia chumi ni van chuan time ne hei na cha SI kan tianga atira poisa nei za kha sangi zanga principal PI again sangi zanga kan tianga chuanin R hi nge ka rate ka ti tani tro multiply rate apun na za chu 6% ania chuan time ma khan en zange 3 years 3 kan ti me ang hian by 100 kan tianga chuanin hanen le deu entinge kan ti le don kan ti chuanin kan ti le dan thum number 1 a chuanin han en tang mula anhnuai hian 0 pahnih awm atero achungah hianin 0 pahnih awm le ta a chuanin chumia chuanin kan ti le dan tura chuanin ti hian kan cancel chuan 63 r 18 le ta a hian SI kan tiang atero 4 5 multiply 63 r 18 ania ti hian kan chok rang deuh hlenga hela hianin zange kan ti chuanin 85 r 14 atero 0 chok dona chuan 818 810 simple interest to 810 option a omem yes 810 hi kan correct answer le kan final answer ni hi SI what will be the simple interest around there tro enge formula ka han SIPRT by 100 helai formula eka panga chuan answer alo chuak to me ni ti hian sang chuanin kumthum chunga tan mo ani lo sorry asanga chuanin enge nyang atira a principal za chu sangi zanga ron da kumtin 6% ina punga kumthum huwa chuan sanga poisa sangi zanga lo pung za da chu zariat le chen som nya ti hian mo en zange atira kumthum huwa chuan alak chuak me chuan ti hian kan chu sak no cheuma en zange kan ti chuanin kumthum nuwa chuan a poisa atira sangli zanga da kha sangthum zanga le cheng som lo ni to don ni ma se nge kan zon tum tak question no zo chu simple interest apun na ret za da kha zariat le cheng som ni a mi lai te kha kan lo she vele me don ya kha tiang song kha ni me ta zia chuan ya chuak du lai te ni a chuan homework ka pe kang cheu ho po kha in lo so vere nga mo chuan ai mission ti do da ko en ti lai po na ti the ni ti lai te kha kan sen nan le du sum chu ni chuanin video tha tak te hmui du chuan lo subscribe ve sum sum don ya lo me